tuna chuan question number 4 na hello chocolate do na question number 4 na chun draw the graph of the linear equation minus 3x plus 4y equal to 12 linear khi hian equation hitan la khai le ila minus 3x plus 4y equal to 12 linear hi kan du chuan x equal to in equation ki kan siam thea y equal to kon kan di thea ahan y equal to zo kan lo ti dot taila 4y kha equal to be lama sa a chuan equal to tanga ding lama chu 12 ti ngai na omanga chuan 3x ti khi ding lama kan san chuan heta minus c plus opposite sign of kalanga 3x this one y equal to 12 plus 3x divided by 4 rồi thì đó ta này thì chuan x value tur khi kan du khi kan dawa thì chuan y hi kan chok chok thei gan ta này pakhat na chuan y equal to 12 plus 3 ahian dula zat kan da do la ama sabera chuan x value akian 0 da sim tai la kan she rai do ta hian eng value koi lo da tai la kia kan va chaw kha hei sem tu tur om le bang hian point om lo wa chuat ti sam tu la point om po kha dik lo phe chun lo ma se graph a khan draw dik a har du shina number pa ngai le chuat ti sam min kum sur ni ti chuan 12 plus pathum vai dial nia ali equal to 12 by 4 equal to 3 this one y chuan 3 alo tu ta ni chuan enge da le la dikang o ti kha kan ngai to minus 4 lo da tai la y equal to 12 plus 3 minus 4 divided by 4 equal to 12 minus 3 puntir halila pathum baili som la pahi tahian hi minus ani don ni minus plus into minus nenga som pahi divided by 4 ichuan minus le plus su pai tur ne kat chianga 0 lo so dan ta ni 0 by 4 ko ne sera kilom lo tu 0 ni me chuan heta hian 0 kan tu le ta a chuan x in semra tok thei tur da le tu ka thang ngai tu le ta a minus 8 ni se han ti le ta ni ha kan shame lo ni ban dan du number khan da sinula ina chakanga aran thei lo tu number dang khain da zem menga yang pasan so me tur ni 12 plus 3 minus 8 divided by 4 equal to 12 minus parian way thum samthi le pali ania divided by 4 equal to minus tahian minus lamki atam zo ka sin 4 atangin ni som pahni kan pai chuan som pahni divided by 4 ania equal to pali ni sem chuan hi minus 3 alo so gam ta ni minus 3 khi kan lo chok chok ta heng kan chok te hi graph a hian kan draw le don ta ni ti chuan hei kan mong hian hi graph paper chu ni ta a ti chuan hela hi kan thil chok chhuak kha asira kan ziak boka hi ben chu ke kan draw don ta ni ti chuan x a 0 lin y a 3 ti nia x a 0 y a 3 ti chu x0 chu a intersect na lai hi nia y3 chu plus 3 ni chu chung lama eta ei 0 zone tholi bai hian le lam pang 0 ni chu a number om na lai zo a number om zo zero ki a point om na tu chu ni me ni then heta point y lam pang 0 ne y0 chu lai hi nia x a minus 4 minus su be lama he ta hian lai hi
lo ni le ta a ti chuan y a x a minus 8 ni minus 8 chu he te oma y a minus 3 ti ni a minus 3 y into lai hi lo ta ni ti chuan king khi scaling kan rin zomang hi scaling kan rin zomanga Tikhian laya kan thil chok chok chu graph am dan tu ti hi alo ni ta hei a point hi kan zia chuan hei hi tilai point hi 0 3 x number ka zia na sak zat tur ania helai hi minus 4 0 alo ni anga chuan helai mi hi tilai point hi minus 8 minus 3 yang kian kan ziak le mai don ani khang ti zong kha tu na exercise 17.2 a cho tu rom te chu ni a heng hi no pang ten kan lo ti ve tu ni don ta sela